Vawiin hi February ni 21 Inrinni a ni a, hei tunlai kan awmna hi Tuithiang veng a ni a, Tuithiang veng thlang te pawh tih ila tha awm e. Helai hi mual nuam deuh mai a nia, UDNP atanga kan sum hmuh composite fund in helai kawng hi ram neitu ten rem an ti a, kan han siam a, chuan tuna kan awmna lai velah hi A hnathawktu ten a estimate in a huam loh chinah vantlang in an mamawh em a entir tir hei an sum sengin te pawh dil a estimate piah lam an lo thawh belh a nih chu a lawm khawp mai a chuan helai hi kan sawi fiah duh awm a midang tan pawha thil pawimawh a nih ka ring a a kawng zawng zawng hi fit li maw aw. Fit li tur a nia, amarawh chu aw a ram helam a ram neitu te hian vantlang tan chuan ram kan pe ang an tia veng neitu ten theih tawpin an lo dil bawk a, a estimate a tel lo kha hei heng lai vel hi kan zauh dawn ni hian helai vel kan zauh phei ang a, saw lai saw han la chiang ve hrim hrim la lei laih belh ngai a nia a neitu kha tunge khah. Marini Bethlehem. Aw Marini Bethlehem in vantlang tan a nih chuan tiin saw lai saw lam khuak din pheihna chang el dah te pawh a awmna saw saw fit nih velin fit nih leh chanve velin kan extend phei dawn a ni. Chuan thlang lamah hian kan extend bawk anga chu chu estimate ina a daih tawh loh a thawktute tan pawh hlep hlep awm tawh lo chutiang chu. Sum puk chawpin sum puk chawpin kan thawk pup mai dawn a ni. Sum puk puk chawpa kan thawh chhan tur chu a nakinah estimate thar a lo chhuah leh hunah kan ti dawn e tih ngawt kha a ni lo a. Ram pe phal tena an pek phal lai ngei a kan tih loh chuan thil kha a su kuk ang tih kan hlau bawk sia. Ram pe phaltu chungah kan lawm a, tin Tuithiang veng mipuite zpm kha ruling kan ni a. Ruling hnathawh sawisel lam ni lovin in thawk mek bawk si a, thil tha duh vek kan ni a, a veng nu leh pa hian ti zau a theih hun lai hian ti zau law law ila an tih vangin tunah hian chutiang tur chuan hei veng nu leh pa te thei thei kan han kal khawm a ni a, saw lai tuna rod an phan tawhna pawh saw. Tuaia kul deuh kan tia an lei laih hmang khan an hnawh mar phei dawn a ni leveling an siam leh dawn a rawt an phan tawh pawh saw an pawt up chho up chho leh dawn tihna a nih chu engpawh ni se ti hian mahni bial chhung hmasawnna te kan han sawi fiah thin a a a chhawrtu ngei a hrehawmna tuartu ngei. a hlimawmna teltu tur ngei tena an ngaihdan an sawi ve na, an rilru hahna te leh sawi ve duh an sawi lo ngaihthlak thei a, chutiang te nena remruatna siam hi a tlo bik a, a neitu thinlung putna te pawh ih a lo pung bik a ni. Tin hei a hming kan sawi anga Pu Bi Zoram Para pawh khawma lo inlan ve rere teh a ni hi tun hma chuan Saron vengah a awm thin a, Tuithiangah. A pem thla a thlang tla te pawh ti ila a chhak tla kan ti mai dawn mi a mep zawng chuan khaw chhak lam a ni bawk sia eh Pamra hotupa thin kha a ni ani hi Pamra hotupa la ni reng a keini hi zpm chu kan ni reng amarawh chu keimahni ah hian party hrang nihna emaw khatiang rilru kha awm lo reng reng veng chhung thatna a nih hi chuan inpawh tak hian Ih kan sawi bawrh bawrh mai a, kan zpm hnathawh step tha a tih te pawh thlalak mai rawn thawn a, ah khatiang vel khan ani pawn nimin piah maiah message mi rawn thawn a, ka lawm hle mai a, Assembly House ah revenue thil te supply thil te ka sawi lai kha a lo hmu ve emaw ni e, ah Chhanzo nau a nau anga mi en ka nia, Chhanzo i lakah hian thil engmah beisei ka nei lo ve, ram tan khan theihtawp chhuah rawh. Min cho nasa khawp mai a, ram hruaitute hian kan ram tana theih tawp kan chhuah a ni tih ram mipuite'n an hriat hian mipuiin nuam an lo ti a, an lo thlamuang a, an thinlunga min lo support thinna kha malsawmna ropui takah chak nan kan lo hmang thin a ni. Tukina kan duh ber chu he hna hi a thawktu chu tu pawh lo ni awh se, a thawktute pawn a thenawm khawveng tena an lo tiang zawk hian ti teh u a an tih hi thinrim deuh a lo hmachhawn tur a ni lo a, e enge ni heng lai vela mi ten a tha zawk tur beisei an sawi hi rilru inhawng takin ngaithla ang tihna chang te hi i hriat tha ka tia, tun zingah pawh hna thawktute helaiah. An lo kal tel hi ka lawm khawp mai a. Tikhan in lo enpui zel anga tin tui pek te pawh tha sela. Umm. Tawngkam khat chiah kan sawi leh. Mizoram pum hi ka thlir a. Chutah chuan leh kan veng Isu bialah pawh ka thlir a, Isu bial lo pawh hi ka thlir a. Zpm ministry-na hna a thawh te, Local Council an thawh te pawh hi a tha hi ka ti khawp mai a. A chhan chu Pathian leh kan ram tan ram muin operation in kan awm thin a, ram tan a tha tur chiah hi keini chuan kan duty a ni. Party politics ni lovin ram leh hnam tan thawh kan ni a, chuvangin in hnathawh hi ka support em em a ni tih kha kan sawi duh. A lo awm e.